ole tun tum chu kan na ti ngai lo dan deuin hei thla sang lampang thom thu kan ron chiar ve don ania khongai taka angai thatu te zong zong khan comment section lama in ngai dan ron soi thlie turin ka han nge na cheu ui re na le pitoki tual thi na tlai lam khodur rui mai le ruwa phing phisiau lengseng sengkara chuan siam tei te na chuan ngur tei chuan siam tei fanu chu bia ka kau lok tur le lo phei lok tura hril turin atira karlava bia ka po chu siam tei te na chuan aron thleng ve ngal mai boka i man thei don chuan kanin mu na thin sunhlukung bula khan zanin dariata kalo omang thil poimo deuh soidun tur kan nei ania nangini ti te chuan man lo soi thei po kani hleinem kalo kalang khuwa chu rin ai chuan a thim ma a ruwa atla seng reng na in ruwa ero atla tam lova chum leiwa kero atamin avar sut mai thunga anin tiam ang chuan ngur tei chu dar riat malama chuan chulai sunhlukung bula chuan siksil khumin alo ding reng to a bia kapo tlangwal na khatma ani se mi te chuan wal upa enan en le za kai ani boka a hmu tum hi hun rei takata alo kop fo atlei rol chua pui ngat mai khani a engemaw wanga in nei theilo anina a ngurtei hian adu zia chu alaka chuan athup ngai hau lo na in mi mit mei ero aveng le loya biaka azuk thlen ve le chuan ngurtei chuan lo pom chotin a han fop ngal vonga biaka chuan enge ni ta makti mel zet chuan a han ti a engdang em chu ni lawe kanu hi mole kaningin ka khamtak zetani hei chen kanin kop to in kan palaka po hian kain thup sham zela ma semo kanu hian kong min dal tlat hian ka ria nimin maya po khan in pan ne na engkim ka soi vekang miler le lutuk le hurher lutuk mai min ti shep maya asoi chua vai chuan mo kan pahni tan hian aza thlak lutuk dona chumi thila chuan nia ka kau cheni ani tak chu areng thua in pa hi then to mai te ngei lo tok chuan min siam na hian hetianga zalen lo lutuk le film khur taka in kom fo reng mai hi kaning ve to mi thlo ma a leipui ri kham om si lova om hi kaning to te ania zalen taka ma ni in luma nge kwa hle chele pom vong che hi ka chak to tak zetani then chu ka du na rei to te ania kei tak po hian hetianga mi hriat hlau le ral tri taka in kom reng hi ka kham to ma se hun rem chang om mul heklo ifate zinga pahni na le pathum na sa chu ka fate anni ti in aruk chuan kalowin chhal ve sin in pate lam enga ma son chunna reng anei mi alovin ka ria adikalom kan pa jin hlana kanin kom lai hunami khan ni tlata ka soidu zok tak chu kanu so engtin nge ti ila ti le da baudan tur min rel puite ida itan po aza thlak don asin naktip mai khi urlok zan ani to a kaushan ho chu len khom na hmuna ankal deuh du kanga chumi hun re lai tak chu in i u fa parem ruata so amol mangin alian thlon zu amai sia tin api hi a ho em mai ni in ka ria fui porila chuan inu pitar chu an len chua san vek huna rem ruata chu inu rek hlum turin kan ti anga chuan meivil anga da in chu a meivila chuan a che suala akang hlum angin thuka alu chu kan rol tiranga ti chuan kan him mayang irot na chu tha ka ti khop mai ifingin thil thatak tak himin hril thethina ilaka hian kapang changte ania soipa chuan han kwa in a fop le ria tite hunna tam lovin zanarei mai don voi khat chau tal chu biaka chuan ngurtei mong tam tham vel pa chuan apon fen tlang chu azen kwal vela idu chen o kan pa ka buma eng ma a hre hau lawang idu to kin le sun hlukung henga dingin sun hlu na vela ruwa malting te chu an ron tlale tuar thina khlichem
baka chu sun hlukung chu a cheta loi loya tual tha na rap thlak chu urlok zan chu alo thlengta a rambuai malam pangkha ni a mitin mai chu bule bala anin taudel vekti ila kan soi sual tam om love chung hun lai chuan kau hran po mun khat chau ni in an hlim hle maya an khuwa hi in tam zong ni lo ma se thalai an tama wang chuan anuam ve hle maya hemi kumpo hian upalian to ka teina chuan Christmas chu ngatin thalai te po an phur hle maya pito ki chu khuma chuan mu in an len chhuwa san veka bia ka chu thom dim takin pikto ki te in lampan chuan akal thema chuti lai chuan ngur tei po an ina tang chuan anu tlo tura in soin akal ve mek boka chhun lama an rel to awangin remruata po chu thingkhon bula chuan alo thureng to a bia ka chuan remruata chu chet hun om nia hriata chuan lut turin atita a thom dim taka in chunga remruata alu them lai chuan bia ka le ngur tei chuan alom nan thingkhon pen thimchina chuan in kwa in an lo in fop vong boka ngur tei chuan zoite hian biaka nang hi katana engkim chui ni asin kapasal nen hian nu panun po kan mangai to lawa kanin mu chun hi chuan am takin min man puite itel lo chuan khovel hi engma lo mai ani ti pa in fo mai du tok lovin azut vela enga tinge I man pui ngai lawa achak ngai lovem ni tia biaka na hanzo chuan ngur tei chuan nangma hi ka hisap reng wang che hian kabula po musu ti in khumshana imut lo chuan keima kamuang katia kan mut dun lo na po hi arei to I mo angik faya reivak lo nuwa chuan an ruam man na ang thlapin thil a thlengani ti entirnan remruata ron chuak chuan amai tal chu a hantal de chaka chu vele biaka chuan ngur tei chu voi khat a han fop le vonga chumi pa chuan among borvel chu atwai sak noka in saseng turin akal san tangala an thlang loka lengkhom khuang chu aridap dapa an pia urlok zan mangte thompo aring thaviau bok reivak lo nuwa chuan ngur tei chuan pona tangin kanu kalo leng lok khai inom nange invare thep ve alut zel chuan anu thuka lurol zong lo bungbuvu mai chu a han muta a oi karei kanu enga tinge a auta chiam maya zai khom thom vung lai le then om loka ar kang thom that wang lai takani boka ngur tei au thom le tap thom po chu an threlok lawa kanu avamak em enga nge min kal san tak mai le kaphal lo che asin ngur tei au thom le tap thom chu an threlok lawa kanu avamak em enga nge min kal san tak mai le kaphal lo che asin then om hnaya ar kang te zinga pakhatin ngur tei tap thom a hriat awang chuan tlan chuakin pito ki te ina chuan atlan lut ngal vata thilom dana mu chuan a thian te hrilin atlan chuak le ngal vata mipui an ron pungkhom triama pito ki hmai chu alo kang sor chhene hle to hi ni a chumi zan chuan ma si hla sakna khuwa reng akuak tak mol si lo awang chuan len khom na in po chu lo thei lo na wangin an sona lo ngai ta a khohar hlanen chuan urlok zan chu an mang ta phota ngur tei chulung chewan kai tak mewin han trap ve thin bok ma se aril ru tak chuan alom ru hle loya van tlang bum tum ta reng chu thinrim ber om le tuar ber omalan chu thupui po ani ve renga kanu lim takin ma si kan mang haule done mo ka lo ti sin le enga nge hetiang thil hi kan chunga alo thlen tak mai chu ni atap ta homa thinrim hrik thlak tum ang zia zang chuan trap chungin chuat chu a han per tona bia ka po chu tlai fe dar som pani nulama chuan khohar in lampan chuan alo kalve a nula le tlangwal thup mai zinga chuan in thiam lo na nei o malang mi alavin thun hun chu arem ve mek boka sanga ngurtei pasal chuan ngurte a em lutuk mai mi nui te ti zange in sum deuh te khai a hanti a
oi kanu ka phal lo che asin hetiang mayamin kalsan hi ka ring ngai lo asin lungai ni ya om thin mang an la ya om thin angil telen narama khuang chum chil kara chuan kanu ka sha thiam thei mol lawani biak sangi te po an rila an lo thlen huna chuan mo kanu chu dam takina oma a hrisel thavia wasin ti in ka sai thei to don si lo awahan mak tak em ka sha thiam thei mol lo zaya topa thom are lai tak chuan komchar lam chek in kianga arin an sak ar chiara tang chuan ar chu an han ai tran ta ngal panga nula then khat hlau chuan an bulat lang walte kut vuanin an khur tak zoi hloma biaka chuan engma hlau su keiman ka han enange ti pa in athawa kongka chuakin ar chiar lam chu apan ta ngala ar chiar kongka thlen don chuan pito ki thla chuan biaka a chiat khum jo a mu thut chuan a trelo chawa an ruam manna chung thil chu atel lo awangin abang bo hle maya amoa angai tlat si awangin hlau chung chuan kongka chu han honga me ena a han en kwal vel nak chuan arla pakhat chu alu hi lo bung rengin alo thi nuang maya alu chu a han zon ngial po ina mu zo ta chuang lawa arlu bung chu ron khain pona mai pui chepa tu ten hena chuan hei azialo khop mai kan pitari hiana damlain arsa arop nge nyang a thuai bung reng mai nia a hanti a chu zan chu ama anglavin khuwa athiangin thlaral lam ron eng sekui vung le classic kong petlep un mai kara chuan rc apetak ter tuara ma se mak deu mai chu voile khata hian thlimual liam hi aron thele huk mai thina mei che then khat le tlangwal then khat zun chuak po pon chuak ngambar om lovin chua chapa zaitela chu asak em mai bok nen chutia pito ki ruang kila afate an tra clear lai chuan kil khata rem ruata thu chu arak tawak maya a hlawlu tuk chu adang bai mai boka biakan rem ruata rak thom a hriat vele thil a soi chuak ang ti hlawin hlau chungin rem ruata hnem tumin apan ta ngala rem ruata chuan mengsen rum mai chung hian ubiak ka ngonga hian kutzur deuh hian min ron vuana avot em mai le ngal i mo kan ati man chawa biaka chuan rem ruata moi chu a hopa ngoiro ti pa in rum zet hian amel kiau maya jingkhua alo warta boka nula hlau zunche then khat po thau thangam si lo zak chunga chuak ta te po an om nok boka biak sang hi ngur tei chang che ani a an khopia loka pasal neya om hi ani zana anu thi thu chu zual kautirin chu baka me eng mangin signal an thon chuak boka biak sang te po chuan signal chu lo muin anu thi thu an hriat chuan azana zan chuan an ron kalve ngala apasal le an thian te pani chuan an ron troi om boka khokar kong chu a hla falua lo na chungin a chuk chho hle mai si a mei cher chi chung chuan zan khowat tak po soilovin an ron kala zan khua chu athiang hle na chungin thli chu atam hle thunga avotin boruak ero arit hle thung thlasang out hom chu khokar konzar si omna mun an thlen chuan chaklam bungkung dumbuk lur maya tang chuan pitar o chia hian oile nguri awamak ve ana kadu lo oi min chanru tia tre thom chu an hreta a an ding chota hlau takin an hoi he holoma biak sangi pasal liana chuan hlau su kapi au thom chu enge ni ta angle min lo mu adan te reng mai chu ngai ati thalo hle mai kati ngur tei te ming te kha alam tel ang nok doka eng ber nge mo thleng ta a eng chunge thilom ziani ta ang ni ati mek lai chuan an pi aral lataka chuan thom chu an hrele ta a min chanru min re kania min that su mami awamak em tiri hi hriat thei fia hian an hrele ta a
จุเตียงทอมเวลาวางจวนอมนวมตะกินอันอมละวะลาวจุงจวนอันกัลเซละเรวักละวะจวนคลิทหุมปอจุเรอินบ่รวกริตักปอเกียงตาอันเหลาปออเรตะบกะเลียนจวนอัดเทียนเตเฮนะจวนเฮทิลฮิตูมะสิลเหลาตูรินอัดเทียนเตจุอติจูอันปีที่นาจวนทิลเองมอเฟลเหลาอมตะตินอาริงตามาสิตุกจิงอันนี้หุ่นปุยโปรแกรมดวนซาเวกันอีวางินรวงอมลายจวนโปรแกรมอังมังลาวินจันละมาเอโรโปรแกรมจุนัยนิมัยเซตีอินอุปหาวจวนจิงการะทุดโคมอันเนียทลายเทนขัดเจ้าช่างคนตัวรวดเตปอินเบียลฟังอินมิทิบุไฟคอนเทนเนนอินกัลเทลินตัวอันฟังลมากะอมฮาร์ลุงไงชูมอลาวจิงังลลปากังไงโดนมาเจควงขัดจุมจิลจุงะอุปโตโอติเชียตักใจทงการะจวนมีควลเหลาเทงเตจวนปิโตกิรวงคุมาอันจัลจูอันกิลไลมายาตุนลายอังเฮียนทุดเทงเตเวเฮกเหลาเลชัวตาจวนอันทุดหลวงไม่ลมากันูมินช่างเตเฮยอิฟานูมินจะวางินการุนกัลฮีโมกันูจันละมางูเตยจับนาซาโอช้างเจียกปอจวนกันูเฮยเบียกสางอิเตปอนเลากัลโตฮีก็เอาเจจุอิเชโตละเวมนีอุปาปะขัดเลาดิงะขมวนัดทุจัดเล่มอสอยนูจวนจงใจนะมังตาโอลลปาเอ็งกิมเสียมตูเลดินตูเอ็นเตดูตะกะอิเสียมมิชิงเตโบเชียดนาวางะอินที่ยังตียมิชิงเตเนนะอลาวตีอันเชียจูเฮกันเทียนกันนูเลกันอูนาวดูตักกันเชนรัวลปิโตกิจุงะเงยโปอลาวเทงตาเกนี่จวนกันจิงะดัมเลริเซลตักินกุมขัวอมตูรินกันดูกันทะเลตักเมวานีมาเซอันเชียจูทลาตูเอวิเลอดามันเฮนะทูอิลาวทุนโตอังคารวัยนาปอเฮียนกันจุงะลาวเทงเวตาเฮกันนูกันเทียนปิโตกิจวนมินลาวไปลาวสันตาเนเฮโคฮาร์ลุซุนฟาเตกันเนมเทียมลาวลลปาอิทาราวจวนมินรอนเนมละจุงจูอินเฮนะกันรอนดีละนี่อาเมนอันนินจูมัวลเรมทลายตักอันอีอวางินลอยเลนอาเรมเลมายาทลายเตปอินตีตูรินชิลเชียดง่ายเฮาลาวจวนอัตรูลังโบจุยินตัวละจวนมิทิถิงอันเกี่ยวเคลียร์ลมาทานมัวละจวนหลังวาลทานลอยบรกียงะทานลุงผาจงะจวนหลังวาลปฐุมเฮียนตีทั้งมวยบุเซงรำเรียนาบุละงดชูงะสังหลช่างอิสอยข้าหันสอยเลเตอาใครอาหาวไหมกังไงหายโมก็เชียดฟูเราเละกับหมูสวลเตอันนี้จอกไม่เทสวยจีปอันนี้เราอาจะทักแก่ไหมเกยจุดที่ยังทิลเองมากเราเชเวเฮาเราไหมกันจูเลมาวางินเทียนกอมตั้มตาเราจุกับเบงอวงงงไงเวลเทียนป่าทั้งมวยทิลสอยฮิอดิกกริงสินคูงดชูงะควรสีหัวยาอมาจูมิสิจูรำสัจช่างเฮียนอันตลานทีนันนี่อเมสาดาลทั้งเละเบียยมีกำขาโอนี่สาดาลก็กำมะวสิตเลรามารันตัมบกะโอโปกะอกนัสเรงะอิสอยตักสีอมนักฮะกัดเล็งพักละวะวันจางะจวนมินเราจางเราอุละนี่สังหัลปาเลียนทราฟูงัลจังตีละกันสวยสวยละวังกับมาโซนาเฮียนะอมตีเชลาวจวนนิมกะตอนเพยจูอาหกตัวระจูเวเลแอตแลนตาทุยวักเลวแอตแลนติอาจวนโมมีรอนเอ็นเลจูอาไมจูนุละเมลทัตักไหมจูฮันนิตัดเนียกามิดวายโมมูสวเลโมอันนี้ริงินกามิดกะตัวเฟปอจวนกันขวานุละเมลทราเจ้าดูทั้งอิเตหิจวนปลุกเลวตะกันนี่โอเลดูตกริพอติละเฮมีเหล่าฮีบุงขัดดังอะไรรอนอมเลยโดนนี่อันนี้เราชัวนะทนทุฮีอาศัยลุตุกังะสิกนัลอัจฉริยะไว้ขัดกันอัปโหลดเจ้าระวังตีเราอมทัดไหมข
khongai takin kan channel min lo subscribe sak vek donia